Nitin Lalpa nena len dunna May ni kua chanchin tha thu awih lotuten hrem an tuar ang. Thesalonika khua mite hnena lehkhathawn pahnihna bung khat chang kua leh chang sawm. Chumi niah chuan a mi thianghlimah te chuan chawimawi a awm tur leh ringtu zawng zawngah te chuan kan thu hriat tir cheu kha inring si a, mak tih tura a lo kal hunah chuan chung chung Pathian hre lo mi leh kan Lalpa Isua chanchin tha awi lo mite chuan hrem an tuar ang. Lalpa hnena ta leh a chakna ropuina atanga chatuana boralna chu. Thesalonika khua a mite hnena Paulan, Kan thu hriattir che u kha inring sia a tih hi chanchin tha thu a ni. Paula sawi ang hian Lalpa Pathian chu amah ring lotute mak tih turin a lo kal dawn a, chumi a lo kal chhan tur chu amah ringtute lawr turin a ni dawn a ni. Chung lama a lawr turte chu a thupek chanchin tha thu pawma zawmtute an ni dawn a ni. Chanchin tha thu zawmtute chung. Chung lamah lak an nih laiin Lalpa Isua chu Pathian a ni tih ring lotute leh a chanchin tha awih lotute chu hrem an ni dawn a. Khawvela an dam chhunga Lalpa venna leh a thil tih theihna an hmuh thin kha an hmu thei tawh dawn lo va, hrem an nihna ata chu chhanchhuah theih an ni tawh dawn lo. A rapthlak hle dawn a ni. Chuvangin chumi hremna rapthlak tak tuar lo tur chuan Lalpan khawngaihna hun min pek mekah hian chanchin tha thu zawm turin kan inbuatsaih hi a hun tawh tak zet zet a ni. Lalpa Isuana thu malsawm rawh se.